Sean Vala chhungkua te in zawaiin suilo chibai kabu ka cheu ole voina chuan Brooke chanchin motivational talk interview kan ngai thlanga ani po hi muniba mazari ang pokami tumruh ania tin ani phei hi chu pian dan dangdai tak kutle kenei lo ning nge alo pian khan a pian nanu le pa te chon damdo in staff ho hnena he naw hi room pakhata lo daula chaw lo pereng reng suang cheu tiin an kalsan top mai ni Mahse Pathianin tan rom han na that tak ani Brooks hi mihlim thei tak Pathian rin na ngat tlat miania I swaro puinan ringlote hnena chanchintha puan le ringtute hnena fuihna thusawi hi atum le du ber chuani lamdan dangdai tak khamilo hrila screen da turin ka hril to a chan chu iom dan hi medical term in engting an lam ka hrelowa congenital tetraphocomelia chuan tetraphocomelia hi Greek trongania tetra chu pali tinani tin phocomelia chu kutke char phui tinania omzia chu kutke pali in char phui tinani chu nung changle nun phung tin I thian pakhat chuan a ko chea Mahse nun kong hi mitam takin makan timai theya sam za somthum pakwa chang som pali hnena lom thu ka hrila che lo om takle mak taka siam kani sia kha ika in isaina ka khabele ka kokin le khabua lungai chang te nei ngayem neilo kanu le paterin na wangin chan le wang ne lo piang kani ti ringin ti hian ka lo seiliana tin Pathianin katan thil tumane atum chu hrevek lo maila Mahse Pathianin chan nein min siamani ti ka hria tin Pathian hian thil ti sola nei lo hemi tanu pa hi common phuani eng tikai mo chuan kala interview nge yang chuan mi piang sol enkawl an enkawl ngai lo chetiro nie ka unaw dangte an cheibol ang thovin ang khatin thliar hran na om miah lovin min enkawl tlai choi khama ka thleng te chu ka senganga tiang khan ka unaw pale ka unaw nu te ti ang chu ka ti ve vekani an zinga tel ve zel kania an zinga tel tir min tum ve ram thin unaw pali u mi pa pani le u me chia pani chung ko dangdai taka ka seiliana tin in ngei dialin atira trangin kan kho sa hovani hey kan zinga b-roll little alo tel theya thil then khat iti ve theilo te om chuan ilo ti ve theinan inu le paten eng tin ma kong an dap thina ni abik takin hetia chhungkua kalo nei ta ka trang khan avoi khatna tan kanun lungchiat na sat ta ka toka zan khat chu ngatinge lalpa Pathian enge moti ve theinan ban le lamtal ane theilovem ni tin amit tui chu abianga farzoi zoyati chuan kanu enge ni engwanga trap nge ni a katia hei hi ka tra top na ber turani lalpa enkawl dan min zirti rangche thei top chuin ka tangang tin chuan lalpa na tira tang khan min veng renga tin thil enge moka momo chuan ka chung te pon an lo hreve zel ani khatiang reng khan mi enkawl dan an thiam em ani I chanchin le ni tin ai khosak dan tle ma zong hriat theina hun rem chang ka ne wangin ka lom hle ani le ole emi khovel chu I han enkawl chin don teang tun hi ngei ti mi han hril te kasam ka khui lai ania he kasam khui hi ka drawra ka vuang heta ka lu chu kan nor ta thin ani hei zo te na mi anor thin ang hian mo chuan ti hian blanket hnuaia tui taka ka mu hil lai chu ka ui barito hian ka blanket chu min pothlak sak thina ti chuan trap door ka to lai lir kongka min hon sakanga chuan leaf mangin ka chuk thla ta thina ni ti hian breakfast ka eya balance thia mahar hle ka le ka ban tereute hi engkim ti nan ka mang tihan lekha ka ziak me ka kalei mangin message ka thon mek makeup in noi nan po ka le ka ban tereute bok chu do kan ngen chanin ka mang le maya na chin lok khan thil mak dangdai taka thleng tlat mai inu le pan lo kala I kor chung lum ha kan phel lai khan I ban sei pani kha kor chung chunga khan ka mutlat mai ngoite prosthetic rang som pasri lai nei tro
prosthetic chu artificial phua chop le siam chop thil omzia chu ke siam chop ban siam chop khatiang tak sabung rang siam chop prosthetic chu som pasari lai anei ti nani ome prosthetic chu rang som pasari lai ne ya ban lem tiang reng te khai ne ya acha hle mai ipain iban ma saber tur kha football in a siam sakcha o football chu alai tangin atana ti chuan ka ban le lama achar beta chuan football achar bet tlat boka khati lai khan thlariat mi vel kani mai thei khatia chiat ma ringlote chung chu kain fiam ve theya achan chu in char nget rei thei tlat silowan kha ka pa thuak man thiam dan berania shem wheelchair mang thei turin bani mamo tlat siani tiro oni e Mahse adang tam tak po kha kan mu ta kang khan inei ang chu man tangkai tum vek maya o tuna ka ban nei te hian che theilo eng man ti theilo wani Mahse an khau kha in mian pui ve na sa kum tam tak chung ka in to del theinan hei ban chi rang kalo manga Mahse Pathian min pek ban nge hi katan chuan a natural zoka a tha zoka a ol sam zok bokani tin baka thil khoi pa nan tho vel hi ka chaka ani I feel theyem o feel theye aro pui le mai nang hi kut tel lo self style artist ilo ni reng mai ilein lekha iziak mai ni lo adik chia chuan I lekha buai soi doctor panga te zinga pali chuan ika hmangaih thil ti khan recommend lo itia ente ni hoi chipar avan moi em iman rodu ber heta chuanga o paper tool hi thalak ngai copy tam tak asiam chuat heya tikhan chip chiar takin hun ranga exacto knife chemte ni ka thlawek thei chu ka ti dan ponia ka in ka wananga ti chuan tereute te in hun ranga ka katanga ti chuan pakhat te in a in mil dan turang zelin silicone glue mangin ka char bet thin hot glue gun kha hetianga hian an mangve thovem heta chuan hot glue gun chu kan manglo Mahse hot glue gun chu kalo mangve to thin kano pan lai khan ka mang chak lutuka project siamna ka mangve lom kanun kha khai mang theilo wang min ti thin ilo in tina ve to ni lom ni kha oni e kanu hriat lo line hot glue gun chu ka manga a hriat vai chuan min lak bo sak dai dona Mahse hot glue gun mangve to thin ni chuan samjai sin anga ran far thin khai hrianga nia a wiper puranga soiro nia khang kha ka chuan ka pot chuak ta thina Mahse ka tum thel chuan thir mor chu ka mui chung lam chuan ka tai fuwa ti chuan liam na sat tak chu ka lo tuar ta ni Mahse ka thil tum chu ka tling tlata thova nia kan soita ka chuan na nein ni tini khosa inu le pa kha driver zurui chuan suwa nang ngei po khai hliam ani lom ni abik takin I veilam khani tin anai tia tiro nia driver zurui chuan min suwa mal hreng bet chung khan passenger seat ka thua ta chuan kumnga vel lek kani Mahse lap belt mal hrena in hreng bet tur chuan mal ti tur mu mal po ka nei lo hi khatia kanin sutta ka chuan kamal hren chuan min wan nget zo ta silova kamalama chuan kain so phei ta dora ti chuan sit nuaya ka tang ta kamong tam velam chu ka so na sa ang reng hle doctor ten hanti ngai na vak pon hrelo kan hriat angin hei ke chu danglam taka siam kania accident ka to ma ka tak sabung rang om dan shemiau silova eng mai na ti beidong lo che hi aro pui hle mai kut le ke nei lo mitam tak te thleng phain fuihna thatak taki soya hei ile khabuai zia hi kan chiaranga kan dam chung hian kan hriat sa har sana tam tak kan to kang Mahse huai sen takin kan Pathian ring chungin chung har satna te chu kan ma chon turani kan nun na hi test in auma kan fail thiang lo in choi kan na tur li ri soya tamlua omlova thil ti te kan ni tin mamo phuru tur chau ni lo na sa le zolan ha tho min ngai sak le min do tu Pathian kan nei itia te reng mai Pathian hian min ngai sak ema I soi tong khan ka pian tira tang tun thleng min hruaya ati ra tang to khan kanun na an ha tho ro pui tak ka muani keima min hmangaih angin kan vain ang khatin min hmangaih veka kan zawai chunga hian purpose tum thatak plans anei vekani keima tiamin ole khati zong khatun thuma kan lo ti chhuat thei te chu lo ni le ta a original video English angai hladu te kan omani chuan description a link ka lo da don nia tin he video hen engti kong zong e mot taka lo inspire ve che ni chuan min lo share sak ve keu don nia chuan video like khamin lo thengil sak lo shram ro kanin ton le ma zong mangthra